Pakistan chhul chuak mi pakhat chuan anu puidu tak arai ni ti han hria chuan alom em ema nima sila alom chung ero chu arei lo hle thung a chanchin om tak an hria ta tanga ni rei vak lawa chuan ram hnoya an nu pa hian thia chhar an ni zuya tin an ruang an hmuna lai bula hian an chung te tana le khathon an zia chu hmu tur lo om bokin chu ta tang chuan thil ni na dik tak chu Highland ani phadon ta ani ole ngai thatu te le thlir tu te song song in sawain che beile vekule tun chuma kan video ve thong chuan case dang dai tak mai lungchhia thlak em ni boxi kan ngai thla in kan thlir ho ve le thong dona he case a hian eng thil che nge thleng ti te she turin video te abula chang atop thlengin minlo thler sakin minlo ngai thlak sak le cheu don ya umsari liam ta maya khan Imran chu anram Pakistan chhuasanin Dubai in lo turin nakala heta hian Imran hi kumsom ni pasari mi leklani in an chung ko din hun chu alo kan ve deu be sein nen lunglen po soilabin an chung ko ta na mathlir thui tak ni chung chuan alara ngai reng reng lo ram lam chu apana in Imran hi an chung ko chuan amo phurna po asang hleya khatia apa athi nu atangat pheka chuan anu le ana mi pa pahni te ta na in ngana an nei chun ni in anaw te zerna sen sole an chung ko angel boldan zong song ngai tua tu ani boka amai ro chu anram Pakistana chuan darkar tam tak po han in hlo ve buk thin ma se anma mo angza sum tho chho chu har sa hle thunga chumi ni wan chuan Dubai ya na thoka kal chu ril rokin a chung te le a chen de poisa chu apu khom hnuwa visa le thlona ticket chu alei ve ta a te chuan alei ba te po chu thataka aru le nge tur thu ti amin Dubai lam chu apan ve taroi mai ani ma se abe se ang tak chuan thil engkim chu tlong takin a thleng vek bi khaulo umni chung zet mai chu Pakistan mi be thomi panga tinen chuan square meter som zaule ka ina chuan khosa hobin ni ruk chung hian darkar som patni zet mai taxi a khal nuwa thakhata dollar sang ni bil chu alalu thei choka chuta dollar za thum chu in lo man le e in nan mangin abak zong chu an chung ko tan chuan a khol be da china nima sila Indian chem taka khosa in she ombe hle chin ma se anu le unaw ti awang chuan Imran chu ain ti chak ve sham sham zela heti la ya athil chak ber po hi engtika imo anrama chuan kira an chung ko chena turata na in le lo thatak dina sum do na lian tak a hon thei hun tur chu ania thil dang song song a hian anuna chuan a chung kwa chuan mun chu a changlian ber nge ani ye chuan kum thum lai mai Imran chu Dubai in hlo nu a chuan anu pui ne na sen sau tur amamo angsa chu a thok chok ve ta boka chumi hnu chuan Pakistana an venga tanga hlo te om nula pakhat ai sa ye kum som ni mi nen chuan thathum ve lai anin biak nuwa in nei an tum beta a heta anu pui hwal ai sai hi school chol to ni in abo lo tok turin sap chong po alo thiam be bewa te chuan Imran chu Pakistana aba ho nuwa anu pui hwal ai sai nen chuan an vai nei ta a ma se Pakistana chuan rei po man lavin Dubai a chuan arang thei ang bera kirle vata tuma heti lai hian anu pui ni ta ai sai ero chu Pakistana a visa vel boy pui alang ewangin alo omri angai thunga tin anu pui visa boy pui ani lai zonga Pakistana om ve reng chu Imran tan chuan a thei be ringot boxi lo chulawa sum tho chhuatam alanga em wang khan tharuk lai mai anu pui visa boy pui ani chung hian Dubai a chuan anu pui te lavin a hun chu a mangle ri phota ma se Imran le ai sai te in nei atanga tharuk no a chuan ai sai po Dubai a chuan ron kal ve thei to in annu pa hian dera a apartment an lu a helai mun hi ram sang sanga tanga na thoka Dubai omte fon khom na berle kosak ol sambir na mun ani nge a chuta chuan thlatin Imran te chuan in lo mana dollar zaruk choi thinin an apartment lo hi apartment nom tak ero chu ani lem lawa pindan ate in tukber po pakhat che oma nima sila hete chung po hian anno pa chuan hlim taka hun hmang thinin khosak po an thiam hle bok ani te chuan ai sai po Dubai a thlatni a om nu a chuan khowela shopping center lian ber Dubai a mall pakhata salesperson angin sana changkang le mantau tak tak zorna hmuna chuan thokin $13 zakwa a hlo ve thina ma se anno pa a anlak lo sa thi $13 sang thum vel chau ni in Pakistan lama an chung de chu
an lo in enkol ve na tur poisa chu an thon ve reng thin bok nen an do ang po hian poisa chu an khol tha thei meu lawa amai ro chu an no pathorim na awang hian Pakistan lama an chungti ero chu boilu tuk lavin an khosabe no thei pha thung ani ye chuan Imran a chu ni tinin jingda rukatanga zanda ruk thleng na thok thinin kwalzin tam tak te chu atek simang chuan a phurkwal thina tong thiam mi alo ni kha a passenger ten an hmanlai te chu oluk taka longai thla thinin heta tang hian tong cha sang sang po tlem tlemin om zia chu a hriat ve thei phata a chuti lai mek chuan anupui ai sai po in jingdar soma tanga zandaria thleng mola chuan hna lo thok ve thinin nilenga mongpo hung man lek lawa anma ni dor tu te limhmel purenga a chhon thin an nge awangin anna ban to nulama chuan a chaw ve thin ema ma se a hna chu anuam ti zong tak ani awangin anin phallo mai ba ka engtik lai mai puwa foi phor reng thin tu akyanga a pasal om reng thin chuan ati chak pha thina ma se kar top lama ve thong chuan anno pa hian zir top ni apyang hian tongtai na hunte mang thinin chu kar top chu Pakistan lama an chungti ne na video call a in biak na hun an nei thina chu mai ba ka in lama po chuan e tur tui tak tak te siam thinin anno pa chuan pon lama po chhuak lem lovin chuan apartment a chuan kar top chol hun himom tak chu an mang thina ni ti chuan Imran ate no pa hian mathlir eng tak nein kumnga vel Dubai a chuan oma dollar singa vel an khol tlen nuwa an ram Pakistana hoa chumi nuwa in thatak sakle dor emo factory siama chung ko dian chu an thil tum lian ber ni in chung an do thu sam chu chuan an na thona konga po thahnem angai tian na sat pha hle bok ani ye chuan tum kha chu pa ho sa le thil ti thei tak mai Rasid al Maktama kumsamli pangami chu ai sai thona mola chuan ron kalin ai sai thona seksona chuan sana aron ena chutia a en kolvel nuwa chuan sanamoi tak mai dollar singi sanga man lai chu lein ai sai hena chuan tipatan dollar sanga apizui boka heta tang hian Rasida chu kartin ai sai thona seksona chuan bakal te in hilman to tak tak te chu awalei te thina heti laya lo chhon ber thin tu chu ai sai hini in Rasida chuan ai sai chu zona sang sang te chu a zona sa thin ema chu mai ba ka ami mal nun te khoirama tanga local nge ani ti te engtiara nge Dubai a chuan a om ti te thleng chuan chik hian zona a zot fo thina ai sai po chuan Rasida zona ang te chu thatak hian a chang zel mai thin ani ma se ami hria chen po ni lovina chutia ami mal nun a zona sa thin le to ka wang chuan a om po anom lo ve hle thin ani ye chuan thla aliam meu chuan Rasida chu boi tam tak dora chuan aron kal ve ta a ni kha chu customer dang anam lo lain Rasida bok chu ai sai thona section lama chuan aron bazar lia heta po hian an dora an thil zor thar te chu in entirin Rasida chuan ai sai chu customer te adon son thiam ema wangin afak talwama chu mai ba ka a thian te a chung te le an tho pui te ta na thil pek le sak tu tur personal shopping consultant amamo thote soin ai sai chu a hnoi thok tur chuan a som zui ta nga zata tin na hau tak le ha thlak tak ani don lo thote kar khata dar ka tlem te chaw na tho angai thote le $13 sanga a hlo thei tur thote a shil ta boka aum zia bira chuan ai sai hian Rasida som na hi pomta angni se chuan anno pa a thlatina an lak lu ai tam dei ama chuan thlakhata ala theidon ti na ni chu ye chuan ai sai chu ai ngei to boi ta hle maya nima se ama chawa thutluk na asiam thelo thole a ho huna a pasal ron phota ani phalna ala khuna chia a thutluk na a shil thei tho chu Rasida ne na chuan soin Rasida po chuan an thutluk na siam chu shil shile thoi tura tin a business card a pek nuwa chuan a chho santa ani ye chuan an hna a ban nuwa ai sai chuan Imran a chu ti pui ngalin chuta a somna don chungchang chu an no pa chuan an sei don ta a ma se a pasal Imran a chuan na thok ve tam takara anu pui ber kher Rasidan a thlanna chu a she thiam lo he thunga ma se ai sai chuan an dora na thok zong zong zinga a zeibir wang ani thote chu a pasal bula chuan fiam tho ti ti a ron soin na hau tak le ha thlak tak ani lem lo awang chuan atana a har sat lo arin thote le a tho she lo thote a soita a tin he na hi ai sa in a tho chuan kumnga chunga an khol tur poisa po chu kumni chung lekin an khol theidon ti na nia chu chu
an ni nu pamathlir eng tak nei tan chuan mobil chi zia zang chu ani holo chu mai ba ka an khosak aul sam pha sot na tur ani awangin Imran po chuan anupui chu rem ati pui ve ta a ma se engemaw boina te takte po a thlenga ni chuan banghal tura in pesa reng turin thutlukna an siam thonga chumi hnu chuan aisai chuan rasita chu phone call a vabia in an hnuai thok tur chuan anin rem siam dun ta ani ma se rasita hnuaya a thopa hian Dubai mola po khan aisai chuan na chu ala thoktil thowa a chan chu rasita hnuaya tho chu chopui tur ema na ha thlak ani ngai lo wang ani pakhata ti chuan hetia rasita hnuaya aisai a thotir hian engkim chu akal tlawng im ema rasita chuan na ani epiang hian aisai chu karman to tak taka anau te chu walam tir thinin a ho to na po a thla le tir thlap zel boka chuta a hna bir chu rasitan mi thil a pek tur song song te chu aisai chuan uluk taka thlan sak thinin ami te lo fing bok nen chung thil pek tur a thlan sak na konga chuan rasita lungpo chu adum hlea chutiang chuan atira a hlo tur zat anin biak rimang thlap thlap khan rasita chuan thatekin aisai chu hlo te po a pe thin bok ani chuti lai mekin aisai te nu pa po chu an na tho thar wanga an khosak pa ngai zwal pha sot wangin an hlimin an suang to na chu ani telin thendik lam a hnai tial tial ni nan sia a ma se hetianga hlim taka hun an man lai hian engkim mai chu thlatni hnuwa a in thlak dang lam vek don ta alo ni rasita hian aisai adu sak zia lan tir nan hian thil pek te a pina sa thin em ema atira chuan chocolate te perfume te pe thinin an hno zela chuan rang ka chak beng be dollar sang thum man lai te designer begnal dollar sing khat sang ni man engte ka ma aisa in asuma alei phak lo tur te chu indu sakna lan tir nan rasita chuan apita thina ma se aisa ero chuan chutiang ang thil pek man tau tak tak anna thona atanga don chu nuampo atibik vaklem lawa nima sila athiam ang token nar tum be pok ma se rasita chuan a phu zia thote shilin chung thil pek da chu a pelui zel tho thin ani le chuan thil pek a pek chung chang ti po chu zep nei lem lovin a pasal Imran bula chuan a sai ve vek zela Imran po chuan chutiang ang thil pek man tau tak tak te chu chan nei lawa ain pek ngot theilo tho anupui bula chuan lo sei ve bokin angai po a thalem lo hlea ma se ai sai chuan rasita chu pahaw sa tak ani thote thil pek ana na na chuan sumrin lo tak ani thote le a thil pek le na na rasitan sum a khoral te chu rasita tan chuan engtham ma ani lo thote soin chutia a pasalina rasita angai kholo lu doktor so ai sai chuan thapo atilem lawa ti chuan thlathum lai mai ai sai po chu rasita hnoya chuan thokwe to in tum kha chu rasita chuan a thopui te ne na zanjia ankil ho tur thole anjinga chuan ama po tel ve tura adu thote ron soin zanjia ankil tura chuan aron som ve ta a helai zanjia ankil tur mun po hi Khoviela hotel changkang berte singami Baraj Alarab hotel ni in helai hmuna hian aisai chu apian an hulama po voi khatma alakalawa chuwan chuan anpu somna po chu sa hle ma se atira anin biak remna angkha anilem lo boknen aisai chuan rasita somna chu alo norta a ma se rasita chuan aisai chu ti lui takte aron ti in darkar ni emobak ani don lo thu soin aron som lui le ta chala heta hi chuan aisai tan po hnial sen rol chi ani ta bik lo aisai chuan Imran hne na chuan rasita somna chu shilbe le chhongin Imran po chuan engma soilo ma se a mela chuan alon vak lo ni ti po a hriat thei bok ani ti chuan restaurant chu aisai chuan va thlengin dokan pakhata hian ama chawa rasita lo om chu awa hmoa chu vele rasita chuan an zanjia eipui tur te chu nalaklo an nei awanga an ron tlai deuh don tur tho chu lo hril nga zatin hetia an nga chung hian oitar chuan zu thaber bre che chu rasita te deuh kana chuan ron chhopin rasita chuan aisai in tur thlet mai atum lai tak chuan aisai chuan zulam kai hnoi reng reng ain ngai lo thotele an sa khwana von me ka chuan zuri chu swal ani thote asaita a ma se rasita chuan nau khatlek chu swal atlin lo tho chu soile in aisai chu in lui tir ngai nge chu atum tlat mai si chutia rasitan athlem na satli ati lui tlat awang chuan aisai po chuan zo chu in betange nge in avoi khatin na an ewan chuan alu po hai ngalin a om po anuam lo ta hleya te chuan rei tak rasita le aisai chau anom hnuwa chuan
ai se chuan ho adu thu te a thian te chu an no thleng tep to angem ti te chu a han zot lia chuta chia chuan rasita chuan an pahnih chawa hun an man dun theina na do ta soi tho chu ron soi chhuakin chutia bumani awan chuan ai se chu alom lo te em ema chu vele a thutna atang chuan tho ta patin a thil ti dan chu adik lau thole pasal nei lai ani tho te chu soin restaurant chu chhosan atum ta ngala ma se rasita chuan abana chuan lo chel bet latin a hmu ma sak ber ni atanga adu thole a hring nuna chuan hmun poimo ber chang tora adu tho chu a soi suya chu vele ai sa chuan a chelna chu paithak tumin a han tala ma se rasita chuan a hma aya nge choka chel bet le in alama chuan a pot nai ta dora chuta ai sai engine ma chuan a hmuya chuan fok ngalin ai sai chuan rasita chu anam son ta soka chumi hnu chuan restaurant atang chuan tlan chak suin taxi a phar hnuwa anin lama chuan a hole ta ani ye chuan kong tluanin taxi a chuan ai sai chu a tap ta char chara a chunga thil thlen dan chu a hre thiam lovin makti na hlir chuan a khatta ani ber chu mai ba ka a pasal bula chuan engtin nge a soyang ti te chu ngai to in aril ro boy em ema chumi hnuwa chuan an in chu ba thlengin ina chuan imran a po chu alo om to ke ke a chutia anin hmu vele chuan imran a po chuan anu pui chunga chuan til thalo a thleng ngei ni ti chu shilfia po ngai dem lovin alo hre thiam ngala chota imran a chuan anu pui chu ko ngalin a chunga thil thleng chu a zo zui te boka ma se ai sai chuan rasitan a fo thu ti lo chu a pasal bula chuan engkim chu soin rasitan adu thu a shil thu ti le zanja kil puya du awanga rasitan abum thu te chu a soi ta beka chu thu a shat vele chuan imran a chu thenjim ta putin rasita bula chuan vakal ngal mai tuma ma se ai sai chuan lo dang le in a hna a chan pha mai a hlo thu le thodi tok lo a ver kwal vel a hlo wangin imran a chu kal lo mai tur chuan a shila chu wan chuan imran a chu eng ang point thinri ma se anu poi omnom lo na tur thil chu tipik lavin a che chhuak do talawa chumi hnu chuan ai sai phone a rasita number chu delete vekin dollar sanga ai hlu zok chu zalen ne hlim taka anom theida zok ani thute eng ang point poisa chu hluma se sumina ale theilo hlimna an ne chu ti chiat an do lo thute soidonian chumi zan chuan tui takin an mudon ta ani ma se hemi tu ka hian rasita chuan ni danga ati dan pa ngai ang bokin na thok torin ai sai chu aron ko leta a ni ma sela ai sai chu rasita laka chuan aril ro a hel to tla ta pang khan a kol po chu alo la du bik lava amai ro chu rasita chuan chu te chung po chuan chol lovin voi som ai tam dai ai sai chu a kol thluk luk ba ka ngai dam dil na masis te nen lam a hmania thil thleng poi ati sia te chu masis kal tlang hian ai sai bula chuan thupa aron choi boka ma se ai sai chuan ngai dam dil na masis po chu alo en sak do lo thung ni ma sela hemini atanga ni thum hnuwa a thona mall manager ne na tang hian ai sai chuan phone call dongin chota chuan ana tho hun le a hmun son ani sak thote sel person anga ani na te po thlak ani thote le a hlo po a hniam to don thote aron shilta a ai sai chu chu thosia chuan a thong tak zet ani ber chu mai ba ka a tho puite jinga ro ro po fakhlo ber ani laya chutia thok le khata ani na song song thak sak ani rongo chuan a thong lo ti rol ani lawa ma se engwangin nge achunga chuan hetiang thil hi a thlen ti chu ngun taka angai to hnuwa chuan a chan om ang tur chu rin da nei thiam ngalin chuta chuan engkim mai chu rasita ro manavek ani chu a ring ta a tin a chan tur om ang po kha a hre chiang nei bok ani chumi hnuwa chuan ai sai chuan rasita chu vakol ta watin achunga ache dan song song chu to tok tora a shilba ka anuna inrol thuilu tuklo tur chuan angenin angin ta topa ma se rasita chuan phone call a soifel vek thei ani lo thulo suin in hmu puya chuan lo som nga zata heta hian ai sai chuan rasita chu hua in mushe hle to ma se a hna thlenga a tor to wang khan rasita somna chu apom bele ta ani ye chuan rasita le ai sai te chu cafe pakhata in hmuin rasita chuan an thona mol chu au nau pa company hnuai tanga enkol ani thote atong kam khatlek po in thil ati the sia thote le na thok tam tak po aban the thote lo soin chungji nga chuan ani ngei po chu atel ve reng the thote a hna atanga ban ani chuan chople chila aviza po atop ngal tur thote le chu chuan annu panun thlenga ngong anei tur thote chu nel om fashion lo
vodrai mai hian alo sei chuak ta a tin adu lo dana aumani vai chuan arin phak bak aina sa a boina ama chon ngei don thule adu ang thlapa aumani ero chuan abe sei ai nuama asiam tur thote shilin hun tha pek le adu thote baka rom manna thatak anei thote lo soin ti hian arwam mana cho ai sa bula chuan a soita a chuta arwam mandana chuan Dubaya apartment changkang berpol so rasita hian ai sai tan chuan leisak atuma mase adu sakawanga leisak nilavin an pahni chawa zalen taka hun an man theina turata na alei ani don thonga amai ro cho apartment cho alwa do lo ani ero chuan achunga thil chhlo tak a thlen tur tho cho rasita chuan chiang taka shilngalin chu arwa mana cho a pompui ani ero chuan ama chau ni lo anno patana van nei na nasatak ani don thote asoita bok ani te chuan rasita thu soiwang chuan ai sai rilo cho a boita em ema chuti rwal chuan rasita cho eng ang mi nge ani a tonge ani ti te cho chiang taka shebek to bokin a ho sak zele a thil ti the sia te cho a hria chen ema wangin rasita soyanga aum lo ni vai chuan an chunga thil pui tak a thleng theini ti po cho rin hel ro lovin a hria a tin mere thei tak ram dang de changa na thoka ombe mai mai tan chuan rasita laka tang chuan lamtang an nei don lo ani ti chu a hre chiang mai si ti chuan ai sai chuan rasita ro hmuna chu thlop lo hle ma se an no pa ma khwa thli reng chung chuan a som na chu a pom tangi nge a chumi hnuwa chuan rasita chuan apartment cha be chu ai sai chu pe in na tho tur ani vele a abiak thoi tur tho chu a shel hnuwa a thaliam ta ani ma se ai sai chu a ho kong tlan chuan sheom te emema omin thil swal lian tak ti ang maya chuan en ngaya chu mai ni lo a pasal imrana bula ngei po chuan engma po chu a soingam heklo a chan chu imrana chuan thil a thlak tak ati phanga anno pa chuan an chin fel theilo tur boina an ma chon pha a hlo wangania ti chuan kar khata apartment a chuan rasita le ai side te chuan ni thum te hun mang dun ta thinin heti lai hian imranan anu pui chu rin helna changpo a shelem lawa a chan chu Dubai mola khan ai sai hian na ala thoreng wang ani pakhat bok ani te chuan hetia ai sai le rasita anin hmu hian a tir lama chuan thian angin ti na hun te nein zanria te an ei dun ta thina amai ro chu ani telin rasita chu a huang tau ta tul mai tin ai sai thinunga chuan hlauna tu sak bokin hlauna hmang chuan ani ta zel mai si anno le zela phe chuan rasita chuan phut sang tilin adu na chu ti puitlen atum ta hle maya chuti lai mekin ai sai po chuan rasita chuan dan ve tumin lo be thin ma se kan soita kang khan rasita chuan athunun hne to em wangin adu dani lawa a khosak fo chu angai pha ta thina chutakara rasita chuan thu a oi du lo ni vai chuan on call pakhat lek manga anun ati chia sak vek thei thu chuan bo fo thinin ai sai tan po chuan rasita chu neklui ngamna chi po ani haulawa ti chuan hetianga apartment a hun an man sowa ina hole chang te hian ai sai chu apasalaka in thiam lo na na sa tak mai chuan ati boy na sa thinin swalian tak a khoi ani ti ain sha ta wang chuan ai sai chu apasalaka po chuan ain thlashung thin ema chu chuan annu pa in kar bo rak po chu ati chiat na sat pha hle nge ani chuti lai mekin imran po chuan anno pui mi se in thlak danglam na salutuk chu alo hmu mai bik lawa nima sela engwanga anu pui chu hlimlo em nge ani han so po chuan ai sai chuan an thona lama a chau deuh thu bakin a cha ngai lawa ma se imran a chuan alaka tang hian anu pui chu hlatari awasya in no panun an manna konga thleng chuan ngong ani lian te ema ma se anu pui chu engtia tan pui tur nge ani ti po chu a hre thiam lawin ni tin mai hian anu pui chu a hlau ta ni ber hian in sia chumi wan chuan a ma zung a hian imran a chuan anu pui chu ado theiba ka angai sakso ka engti ka imo chuan anu pui chu ni dang ang boka hlim taka awm vele mai the chu ringin chumi hun chu nga top mai tha in a sheta a chuti lai mekin ai sai la chu a thil ti awanga ain thiam lo ema wang khan a pasal chu a nei she ani bera chuti an chuan a pasal chu thalhel bel he thin ma se a nei ngam me lawa tin thudik tak po chu a shil du bia ma se a hoi se na zong som khom chung puin ai sai chuan angam lawa a chan chu thudik tak a sei ni chuan anei zong chu thok le khata lak sak bek ani anga pothlera a hun a man mai chu a hlo wangin le pakistana chuan kodroka a kir mai chu a hlo wangin
achunga thil thleng po chu soi chu ai chuan ngoi bo pui mai chu thil thaber ni in a hri zawk ta ani ti chuan ai sai chuan thuruk ten om tak nei chung chuan anon chu lamang chho zelin rasitanian po khan an ti then ang thobin hun chu an lamang don zel boka ma se hei hian ra thalo tak mai a chwa pha don ani ti reng alaman phau lo thung ti chuan khatia rasitaniana anin mo fo ta ka khan ai sai chuan ataksa danglam oma hria in meichhia tina thlatina kan ma chhon thin de chu a ol ta fo maya chu mai ba ka aluak te chu ron chuakin a chaw ta ngoi ngoi zela chumi hnu chuan aruak lo ani ti chu in che thiamin imran a hriat puina tel lo chuan arai lo chu atias ta ringota chuta chuan arai ngei ni ti chu fin fia zuin aril ro chu a ha ta emiama a chan chu a pasal imran anen khan thlachuang fe no panun an man to lo awangin naute pa chu a pasal imran ani lo ani ti chu chiang takin a hria chumi hnu chuan nawa pai nge im ti fin fia torin doctor so a mo phalia chuta chuan doctor chuan naute chu kariat lai ani to tholo suin alo lom pui hle nge ngia ma se ai sai chu lom na ai chuan lunge na khat ngalin doctor ma chuan a tap chok ta a chuta doctor chuan a pasal chungchang te chu zotin panei thoi tur ani awang te chuan anno pa a counseling anma mo tur thote chu alo shil te boka ma se ai sai chuan doctor ne na chuan je po nei lem lovin a fa pai lai chu a pasal fa ani lo tho chu lung che tak hian a se chhuak ta ani chu tho doctorina a hriat nuwa chuan an chena dubaya la mani pasalte nilo fa pai tu me chia hian shemna an to the wangin midang fa pai hi thil hla om tak mai ani a chumi ni wan chuan doctor chuan aisa chungchang a hriat nuwa chuan a khongai ta em ema nima sila shemna apum pel dan tur thaber chu nauti tlak ani thote shilin adu ani pho chuan ati tlak sak thei tu te po chu a shil ta ngal veka ma se engma ai sai chuan a soibel to lo clinic chu chwa san zui ngalin an ina chuan a ho ve le ta ani chutia anin pana a holai po chuan ai sai chuan mu le malpo ani miu to lawa bing mu mu pringin a pasal laka chuan engtin nge ain soi fiang ti po chu a hri thiam lawa chumi hnu chuan anin chu thlengin a pasal imran na chu ina lo oma ani po chuan anupui hmela han hmu chuan anupui chuan engi mutak ato kani ti chu lo hri thiam ngal mai in ai sai bula chuan iraya mi alo ti thora chu vele ai sai po chu bumutin imran chu a hlim em ema ma se anupui chu ko achung chuan chung chan chin lom om takara engwanga lunga em nge ani ti te chu azot boka heti laya imran a hlim na hi soifia zorwal ani om lave chumi hnuwa ai sai chu thuthenga chuan thuin akota a hmai hup chung chuan a chapta a chuta a pasal imran hne na chuan anau pailai chu a fa ani lo tho chu tlang takin a sui ta ngal zata chu thusia chuan imran na chu deng ta dotin heti lai hian anin chunga chuan eng thoma hria tur po omlawa are tlukluk ani ber le chuan anua imran na chu ai sa bula chuan ron thuin a kodwan pa hian achunga chuan engthil chi ange thleng ti chu azo te ta a chumi hnu ai sai chuan thudik chu zebreng atol atibik to lo ani mana imran hne na chuan atiarte atanga achunga rasita che dan zong zong chu a shil ta veka chu mai ba ka a vo thin thu te apartment ro puile changkang em ale sak tho te le athu anga a om lo ni chuan anno pa ina an tor don thua a vo na zong zong te chu a shil ta veka heti lai me khian ai sai chuan thudik zong zong a pasalina a hriat vek nuwa chuan a hno chwa mai chu in ringin a pasal pon lo hnu chuakin lo then ta reng po ni se thil swal ati miaw wang khan achunga engpo lo thleng don po ni se ma chon tap mai lo chu ti thei ani lawa chuti lai mek chuan imran na chuan a tho soi chu olok taka lo ngai thlak sakin aril ru po ana ema tong po tong chhuak lok lo chuan rei fe ngoin ain ngai to a chuta olok taka ain ngai to hnuwa chuan imran na chuan ai sai hne na chuan thil thleng song songa chuan thiam lo a chan tir lo thole rasidarwa monaten om tak twar to ani thote achunga thil thlenga chuan in thiam lo lutuk lo tura adu thote chu a shil tamaya te chuan chumi hnuwa chuan imran na chuan a jacket chu ha in ai sai hne na chuan ngai thataka om turin le alo kirle thoi tur tho shilin anin chu a chwa santa ani chuti lai mek chuan ai sai chuan a pasal chu khoyangi akalanga engi ati ang ti po chu a hre thiam bik lo mang ang takin ina chon lo omin
aril ru aboi ema wang chuan ngai to na mo malpo amang theilawa ma se darkar ni nuwa chuan Imran a po chu lo ho vele in a chwa ma ai khan a mela chuan danglam na po motor tam zokin na satakin a tapani ti chu amit menga tang rengot po chuan chiang takin a hria theya ma se ai sai la chu in thiam lo na na sataka a kha wang khan Imran a chu biak po abema sangam lawa ni ma sila Imran a zok chu ron tong masale in ozang khai tak mai hian thil thleng to chu a thleng vek to a siam that thei po ani to la awangin in thiam lo na in omzia ani to lo thote chu ron sein ai sai chu a thil ti swala chuan a hnim ta a hei ba ka hian rasita chunga chuan eng thil emotak ti ve angai thote ron sei bokin a thil ti tum ero chu a soilang lo thong hei ba ka hian sei chun zum zelin ai sa ina a pai mek naute chungchang po chu a soili a chuta chuan naute chu arang theyang bera ti tla ka du tho soya ma se rang takin ai sai chuan chu chu lo hniar ngalin naute chu tu fa po ni ma se nona nei to ani awangin ti tlak mai chu a du lo thole thil sol lian tak voi tam tak ati to nowa ti sol bel a du lo tho chuan a lo changa ma se Imran a chuan naute chu lo piang po ni se a fa ani meo lo awang khan a hmangai thei tak tak arin lo thote naute a hmu apianga aril ru anat jeng to dona wangin ron piang ve lo lo se a du tho chuan ai sai chu aron chang le te boka chutian chuan hemi zan hian an no pa chu khum khata po mu ma se anin kar chu chimle ma tluku zatina zawa Imran a chuan motmu po chu a to me lo anin chunglam chu thirin angai to na chu na satakin ain swala chuta chuan engtin nge an har sana tor mek chu a chen fil theyang engtiangin nge ma ala kang ti te ngai to chuan a tleibar ta thaka te chuan atuk zinga thawin a korle a phei khok nei that bre chu in bilin ai sai hne na chuan rasita chu mai chana a hmu don thole a thil tia chuan shemna a pek don tho chu a shille ta ani ma se ai sai chuan Imran a chu lo dangin rasita chu malo sham tur chuan angena chu mai ni lovin rasita chu a hmului ni chuan an boina to mek chu a pun lun pha mai zok tur thote soin rasita chu mi hlawum le thil ti thei tak ani awangin adu lo dana an khosa ani vai chuan an no paina an tor pha thei tur thote asoya chu mai ni lo rasita tongkam khatlek po ina an no pa mahun zong zong ati chiat vek the awangin motora kal lo tur chuan a thei to pina danga nima sila Imran a chuan chele tur chuang anom to lo awangin shemna pelawa chhotir atum lo zia a soi nuwa chuan anin chu a chho san leta ani ti chuan rasita chuan a taxi in rasita office lam chu awa panta a heti mek lai hian in lama la ai sai chu mang ang le hlau thong taka lo omin rasita chuan a pasal laka za ngai na alantir don lo ni ti a hria chian ema wang khan om nuam puin om thei me olawa chu mai ba ka heng zong zong bul in channa ama ngi po chu ain ho in om ngai na a shelo ani bera ya chuan Imran a chuan rasita office chu wa thlengin ga chuan alo danga chuta engwanga office a chuan kalnge ani han zo chuan Imran a chuan rasita a hmu do tho chu soin thatakin a chang maya chumi hnuwa ga chuan appointment ani le nei lo chu zot le in Imran a chuan rasita motora appointment amamo lo thole ai sei pasal ani tho soi tur chuan atita a chumi hnuwa ga chuan a phone mangin to emo chu bia in a biak so hnuwa chuan Imran a chu an office chwa san tur chuan atita maya ma se Imran a chuan rasita a hmu ma chu office chwa san atum lo tho chuan changin boruak po chu asang ta hle maya chu vele ga chuan agat puite dang chu kawin Imran a chu arang theyang bera chuak tura an ti hnuwa tharum nian chuan an cheta a ma se Imran a chuan chwa mai chu atum bik lo ring takin rasit al maktam lo chuak la mai chana hian in biang kanupuin ifa apai ni ti hi isha em ti in office chung thang khok rom rom khop chuan a auta a ma se rasita chu aum na atang chuan alo chuak du ho lo a thoma chuan office a thokte po chu an thok lek na sa in a chetalai bel chu an ha tholai chu san me u hian office a thote po chuan an lo thlir thup maya chumi hnu chuan ka te po chu lo pung khom zelin Imran a chu office atang chuan an the chuak ta ani heti lai me khian thinrim na le rel runat na awangin Imran a chu a tha te chu khor vek to in a thinlung na lutuk chu soifia zorwal ani lawa office a chuan lo loile tu ma se ga thanem takina an dan tla to awang khan atan chuan lu ngai na po chu aum talawa
chumi wan chuan a taxi a chuan lut in ngoi rengin reife thot no chuan anin lampanin ain khal chuak le ta ani chutia kong laka atlanai chuan angai tuana chu asengna se mema chuta anchunga thil thlen dan song a chuan pui theitu tur anom le omlote angai tu hnuwa chuan police station a kalmai chu tha sia in deira police station lampan chuan in khallet le a heta hian police officer pakhat chu awabia in asap tong thiamang ang chuan anno pachunga thil thleng chu awasoi da beka chuta police officer po chuan uluk takin imran athu sei chu lo ngai thak sakin athu sei turang ang asoi zo hnuwa chuan officer chuan chung thil thleng zong a chuan fin fiana ani le nei lo thu azota a chu vele imran a chuan thil engkim chu anu puina chiang le zol zoka asoi thei tur thu chuan a chang le a ma se abe sei lo dan takin imran a chuan officer lakatang chuan chhana dongin UAE a hian mechia ten an pasal te ni lo mi padang fa an pai chuan mechia zokin shemna an to thei thole lungin helpo an tan pha thei tho chu lo shilin anrama kira anram dananga mala zok tur chuan thuron alo peta a chutiang te alo ni le zel taksia chuan imrana chuan lungai takin police station chu a chho san le ta a ina chuan ho in officer a che dan song tele police officer ne na anim biak na te chu ai sai bula chuan a sei da veka ai sai chuan an hon ton mek chu sheom ati tak set ani ber engtiang in nge ma an lak zui zel dan tur a pasal bula chuan han sot le a chumi hnuwa imrana chuan a hriat biak lo tho chuan lo changin a chunga engpo thlengse a kianga a om tla tur tho chu imrana chuan anupui bula chuan atiam ta a ma se nau te chu piang lo tura ladu fawin ti tlak do sham tur chuan angin le a nima sela ai sai chuan a pasal ngai dan chu pompui theilavin tu fa po nima se mishing ve thawani awangin an ti tlak chuan sol lian tak an ti dona an sa khoda na po naute ti tlak chu phal ani lo awangin ai sai chuan naute chu piang lo turin du ve hle ma se a swal na ti bil chai chuan mol pho taka naute pai tlang chu adu zok bokani te chuan khatia rasita officer imran an boina siam hnu ni thumna a imran a chuan a number shat ngai lo atang hian message adong hlmaya chu message a chuan atuk jingdar soma khwa atanga hlewak lawa thingmuna ama chawa in hmu pui tura ron somin imran a chuan a message don chungchang chu ai sai po a shilve boka ma se ai sai chuan tu message nge ani rin dan chu lo nei thiam ngal mayin imran a chu kal lo tura ti in a hla om ziale rasita chuan a chunga engpo ati du maya arin thote soin a thei patopin imran a chu dana tuma ma se imran a chuan rasita chu mai chana hmu nge adu awangin lo po soi lo chuan kal chu atum lui da thowa ye chuan imran a chuan a taxi mangin khopo na thingmun nam chu awa panta a chulai hmun awa thlen chuan imran a chuan tu ma amulawa ma se minute engemaw zat nuwa chuan thingkung kar atang hian SUV dum chu ron tlan chuakin kar chunga tang hian rasita chu thomhnoman to tak inbel chung chuan ron chuaka chumi hnuwa rasita chuan imran omna lam chu ron pan le in anin kara chuan lamtlem te bak om talawa chuta imran a chuan anupuina afa apai tho chu soil in engtiangin nge ma alak don te chu nem fashion lo tak hian han soya chumi hnuwa rasita chuan naute laka chuan engthelma ati don lo thule an boina chu chengfel ve mai tur chuan atita a heta tak hian imran a chu a thin jim in sum zo talavin rasita omna lam wapan hnai pa chuan orol top hian anupui chu adu du dana ati kwala wangin anno pa in boina lian tak an to pha thole ati swala chuan mo phurna langai nge tur chuan atita a ma se chuti lai mek chuan rasita chuan chapo tak mai hian fin fi ana ani le ne lo tho chu lo zot le le ngal zatin imran in sum thei to lo chuan rasita maya chuan na takin anek ta thoi maya chuta rasita chu leichara chuan tloin chu vele imran a chuan wa bo be chui ngal zatin aremre ma chuan ko chu a thlak ta mi a rasita chuan imran a thindim thaza chu a hne lo chiang hle mai chuta rasita thomhnoman to te chu thler ta vekin a bal ta veka imran a chu belet vak ngai na po a shilo ma se asira lunglet reng chu rasita chuan ron la in imran a beka tak a chuve ta a imran lu chu nasataka ron thi ngalin rasita abo be na atang chuan ain thiar film zuita a hemi hnuwa hian rasita po chu rang taka ron thowin imran bula chuan athil ti poitur ziate pot athak ma sakawang khan police hne na a report tor thole
arang thei ang bera lungina alu ngal tor tho chu awashilia ma se Imran na chuan Rasida fauna chu lawa hnekin adu duwa ati thei tho chu a hrilet ve ta saka chumi hnu chuan Rasida chuan anupui chu hruaya anrama hopui wa tura ti in Imran na chu akal san le ta ani ti chuan Imran na chu in a thlen hnuwa chuan alu le akor vela thisen kai noi chu aisa in alo hmu chuan amang ang te emiama a pasal chu zola tam tak chu zot ma se Imran na chuan thatakin a chang do lo hemini changat phe hi chuan anno pa borak chu a ri zwalin Rasida laka po chuan anno pa chu an tlom hle ti lo rol ani talawa chutiang chuan robot ang main Imran na chuan ani tin na chu thok zelin limna reng reng a hmulo ba ka anon chu a ipik thinin a izona ti thleng chuan a ngong topik maya chuti lai mekin ai saila a hlim heklo an ha thona te po nau ti awanga atak sadang lam a tho puitena an hmulo nan korlian pui te chu a hazel thina chota a hlim lo lutuk mela wang chuan a tho pui te la katang po hian zona tam tak po adong na se mema chuta kara a pasal Imran ala chu aril ro a ha tak zet ani ber a chung kota na she ompo pui salawa a omlaya lo cham chunga anrama kirle chu thil tlom thlak tak nia sia in ai sai nen hian Pakistana po le don po ni se naute chungchanga wang khan na satakin anmol phonga sumlama anhar sa chaudon bok nen an ma hun chu athim hle don ni na sia chung an hun to na wang chuan an no pa chu an boy tak zet ani ye chuan zir top tu kania ni dang ang bokin an no pa chuan tongtrai na hun te mangin an sa khole khabu koran chan chin chiarin an tongtraya chumini chuan Imran na chuan an rama let le don se zona le mol phona tam takin a hmuak ngeanga dubaya la om chun som zel ni don se anu pui la in mi padang fa apai wang khan shemna atok nge nge dona tin an she omna ata zalen na chu kong khache a om thute chu tiang an ti chuan chatuana nonnuam taka an khosak thei to don thute asoita a chu athu sei chuan ai sai chu a thong ta hle maya a chan chu a pasal soi tum chu chiang taka sha in chu mani nun na lak ani a nima sila Imran na ero chuan in ti hlum chu an sa khodana sol nima se an har sana to zong zong ti awanga in ti hlum ani dona chu an pathian chuan angai dam thei arin tho soin ai sai relo chu min atum ta a chuta ai sai po chuan kong dang oma a hriat bik lo awangin engtin nge an nun na chu an ti to pangti in a pasal chu zo na a zot le a chumi hnuwa Imran na chuan a taxi ya a hruida mang chuan khopona thing hmuna in khailhum aril rok tho soile in ai sai po chuan a pasal thutlung na chu a pom sakta a chutiang chuan an no pa hian Pakistana an chungte ve tan chuan le khathon te ziakin chuta chuan an chunga har sana a in tan chhaudan ti le an ro manna te chu le kha phe ka chuan kim tak le chiang takin an tar lang til bok ani te chuan pathian ni Sunday a chuan Imran na taxi in an no pa in khopona thingmun lam chu an panta a chutia kong an tlanai chuan kong tlanin an no pa chuan biak po anin biak lo ba ka ai sai phe chu ami tui po a hol thei meu lawa nima se ama huna thil lo thleng tur chu hlau hle ma se tlan chia san ero chu atum ho lo thung ti chuan khopona thingmun chu thlengin Imran na chuan taxi a ada bom pahni chu ala a chumi hnuwa hrui chu thinga chuan rem taka suile in akal masak zok tur tho soi ma se ai sai chuan an hun top thleng po a omdun reng adu awangin arwalin 1 2 3 ti chiarin avoi thumna an bom ra chan chu hnolin an no pa chuan arwal hian an thizui ta ani te chuan atu khwa aron para miram veng tu pakha chuan thinga mi pale me chin khai reng chu ron hu in police te aron kol ta ngala police te po chu arang theiang bira rong omna chuan ron thleng ngalin ruang an endik na tang chuan in ti luina engma motor omla owangin an do thlanna ngeya chutianga thil thleng chu ani ti an theita a heiba ka hian taxi po kha motel bokin achunga chuan lekha phek pahni an muzuya chuta tang chuan khoirama tanga local nge ani ti chu hre thein Pakistan embassy arwang chu an be peta a hemi hnu a hian himdam takin Pakistana Imran ale ai sai te rawang chu thon le ni in chuta chuan an chungde ve chuan an fati le khan nung an hmu chuan soinge na po an shimeu lawa an na tak zet ani ber chumi hnuwa an no parwang chu an veng ve a phum ni in an khis po chu chui zui lawin atop ta dei bok ani
ole khadi zong kha ton chama kan khis ngai thla khau le the cho alo ni le ta a he khisa in ngai dan te comment section lama in lo soi vele chau don ya